Aw thing nawt ri zawng zawng nen. Hei metem ti che lutuk suh aw. Awle hei e khaih tukin chu khua eng nuam ngei mai aw. Hei kan veng hi zing dar ruk a ri tawh a, hmasana ka bun lo nih hi a. Zing dar ruk ania in ka chhuahsan khanin kan veng hi bengchheng tawh khawp mai a, hnan thawk nasa tukin chu hei thlai vel hi kan seng dawn a ni Prissy nen hian aw tlem. Aw tunge a zir kan sawi lo hei MSP hei Umapui MSP kan ti champhai chuan film heti a rawn chang thiam em em hi mak kan ti lo a chhan chu a hma atangin mi thil tih dan Mi pangai ai zir thiam chi kha khatiang chi kha ni sa hrim hrim a, a tan chuan film chan hi thil har ti a nih pawh ka ring lo. Dai a lo tla deuh a, mahse pawi lo turah ngai ang tiraw, ni rawn chhuak nuam tho a, ro leh vat turah ngai la um gumboot ti lo bun ve lo ni please. A pui leh dawn e. A, a awmzia chu ka buai lutuk tho a, inchhung leh hna lamah mi buai ka nia, amaherawh chu YouTube channel ka siam ve a, ka ti mi hlawl lo tih hi chu ka hria, amaherawh chu ka kit te ho hian min hmu senior deuh hlek a duh aiin in lak iang ve deuh hlek ngai hrethiam em. Aw hemi hi a hmasa berin hei chu kan la lo ang ni min lamah kan seng tawh a, hei hi American ho Feren an cham ang kha ania, ka thiannu Massachusetts ami Irene ina a chi min rawn thawn ania, a fiah em ti khan please rawn focus deuh la. Aw hei ti hian a rawn awm ve a, duh chuan hei salad ah te pawh a hman thei a, a tui lutuk a, chhum hian a zawr duh em em a, satlak ah te hian Prince hian a duh khawp mai tiang kan ei chhin ang a. Tu tih dan nge Ziria in hriat nghal vek ka ring. He lampang hi ti leh lawk teh aw, he lamah khan phei deuh la. Champhai a awm kan nia hei in hriat angin Zikhlum hi Chinese ho zikhlum a ni ta, an ni hi chuanin a enge a mahni a species hmingah khanin Jinjiang Chao an tia, keini chuan zikhlum kan ti ni, hei hi zikhlum a ni ta a, hei a rawn hlum tan a, a lang chiang em a tunlai hian a chang apiang hi kan han sik ang a, aw tukinah pawh hian. Kan kang leh mai dawn ni. Pris hi hian kan hian tui a ti em em a. Engtia siam nge tui tih ber kha Pris? Umm chhum. Chuanin helamah hian hmarcha. Kan hian tui a ti em em a te chhum. Engtia siam nge tui tih ber kha Pris? Umm chhum. Chuanin helamah hian hmarcha lo rah chiang mai. Enge khawchhak a awm kan ti bawk a, khawchhak hming kha sawi leh hrim hrim ang aw an ni kha chuanin Tianjin an tia. Hei hi priest dangmah khan va pal la ka van ti tak keimah ka lo la ve tawh ang hle. Kha kha enge kha priest? Hmarcha. Aw thiam tawh ania hmarcha tih tur aw. A thiam tawh ania aw ti khan a lo ta a ni. Priest hian hmarcha hi ngaina em em a biscuit ah pawh hian a hmeh zel a pum te pawh hian ti hian bai ah te a tui em em a priest hian a duh lutuk a bai hi ti khanin a tui kan ti ni a hnah ringawt te pawh hi ti hian ka rawn focus ang chu a inalh lutuk ui aw. Tikhan tukin zingah chuan office kal hmain tikhan kan huan thlai kan seng der a ni. Aw he lamah hianin Buanga, Buanga'n ball a lo sep a nih hi. Aw ui tlangval tho hma tuna tun ang laiah thalai tam tak zing mu rei an tam em em a ni chuan tihianin taksa a lo sawi zawi a, aw ball a lo pet a nih hi, ball pet hi ngaina em em a, Buanga hian aw ball a lo pet a ni. Buanga eng ei tih? Awl ka pet. Aw hetah hian Mizo tlangval chhuan awm lutuk Sarsena a rawn lang leh ta a. Aw Sarsena hi Professor, Assistant Professor a ni a. Aw tlangval a single a, chuanin tlangval hmeltha si, pian nalh si, fel bawk si, lehkha thiam bawk si kha chu aw nula te khan rawn be chur chur rawh u, chen rawn hawi deuh rawh. Aw aw Priscilla i Ner sam nur chuan ka mai a. hlawk ami aw hei Pris in tho hang ami nipui a zo tep tawh a aw a duh ang takin aw dum leh zar mai dawn ni. Aw tihian ni khan a rawn chhun thui tawh sin hei aw ni sang chak hle mai helai hianin ar in kan sak theih chuan ar hi vawiin tlaiah La ve ila te ka tia ka naute hian ran vulh hi experience ve hrim hrim se aw masa te ar te kha nei ve ila. Ta lo in a awm vek a. Ei thlai te chu an van tui hmel tawh em em. A enkawl tu hian a zir bawk a. Channel chu subscriber tih vel vel ngah tawh ve viewer vel pawh. Mamawh nei nei ni maw enge? Elo hi tun tum chu i i puihna ka mamawh ve tlat. Aw aw a awm dan dan in aw. Ehe Andy a tawp a tawp ah chuan kan puih nei mamawh ve ta ni maw enge ni ta a puih hlan mawlh che hi lawng kan nghah hlel. Elo kha ka cousin kha i hria em? Rapper ve se deuh kha. Enga? Rapper ve deuh. Andy! Dar Tifela chu lo zin dawn tak tak a maw? Aw, zin dawn tak tak e. Dar Tifela aw! Ah! A buaithlak, a buaithlak a ni tawp. A hming a ṭhing bawk si maw? A hmingin ka zen te lo ni ve bawk nen. I hming hi thlak rawh, Dar Tifela a ṭhing lutuk ka tia. I duh leh Medal te inti la, i duh leh Lil Kuku te inti rawh ka ti. Ka diak chi vek medal Lil Kuku. A thu duh ve bawk si maw? Ka hrethiam bik lo, kan ka zirna ho ah hian maw hetiang buaipui ngai hi tumah kan awm lo, a hahthlak a ni tawp. Aw aw aw. Tumapui video shoot sak te ngai dawn a. Shoot se, enge chu chu ka tan a tangkaina. Model atan min mamawh deuh mi? Ai, ta chu ni miah lo. Fiam mai mai che a nih kha. Fiam thu in maw? Ka va pui eng lo nia. I camera hi ka mamawh dawn a. Hei ka hman hi haw thei loh hi sawi vek kha nang pawn ka subscriber an phung nasa lutuk inthlah dah thei loh hei hun awl zawng zawng ah. Hman char char a ngai. Please. Thil a rawn ngaihtuah chhuak leh mai ang. Luk lawk tu, luk pui ve lawk tu. Wow. Kal lawk, kal lawk. Buang, pan thauh rawh aw. Luk pui ve lawk. Nge, nge. Dirty fella kha in hria em? Kha rapper lar ve deuh kha Mizoram pum dawn chhuak kha hre lo maw? Tak tak a lar lutuk in hre lo em em aniang. Kha a lo zin dawn a chuan music video shoot sak ngai dawn a maw? Chuan hei Umapui camera hi ka lo dil mek a. Andy, Umapui thu sawi chu ngaithla zawk rawh. A hrim hrimin hei mi thil hawiin Engkim hi chet ve i tum thin a, a thu hrimah video edit te pawh engmah i thiam lo tih kan hre ve reng. Video edit Ti ve pawp ringawt zel suh. Aw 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 chutah tak chuan lawm Sen a, Sir Sen, video editing i thiam tih ka hria tawh. I thiam ka hmelhriat tawh ah chuan maw nang tluk hi an awm lo. Thil awm te i awm i awm lo tir thiam a, thil awm lo te i awm tir thiam i van i thiam e Sarsen tu i maw i skills in tho chhuah tur chance tha lutuk a ni nghal dawn. Chuti maw? Aw. Nia, a chak awm reuh alawm. Umapui. Umapui, Andy chu i camera chu haw tir hram mai rawh, hei a ti ve laklawh tawh bawk sia. Chuan e Prissy pawh, Prissy pawh Enge? Music video model tang a thleng a model ah modeling career in build na ni dawn lo. Ka zak e. A tak tak ah chuan ka ngam leh lo. Prissy lai chu model chi pawh ni lo. Enge music video model atan ka tha lo i tia maw? Sen an aw hauh hauh deuh boruak hauh deuh boruak a pahnih inkar bawk kha. Enge music video model atan ka tha lo i tia maw? Aw aw ui deuh tlat music video vel mai mai langah chuan. Ehe. Aw. Ka chang ngawt ang. Aw run lui sak. I model atan Ka lo ti leh a. Chuan Eddie, hi ve hi thil pu kual tur ringawt kha chuan ka peih tawh miah lo ni aw. Bawng, a chauh lo mai nang chu ka best friend i nia maw? Chutiang mai mai atan ka ti lo ang che. I nang chu i role a pawimawh dawn i kan ti chhin vang a maw? I hre mai ang. Mapui, ka inring e. Enti hi chu mi hneh theih dan riau hi a nei Kha tlat. ka hman tir mai ang che. Tihchhiat chi miah lo nia aw Andy. Tihchhiat chuan a pawi viau ang hria em? Enpui ru aw. Yes. Lo bawng nang mah lo. Sen. Aw. Buang kha chu ti tau mah se a music video kha tih thei dawn tho. A tlawn tur te hi duh hunah chuan entia hre chat chat mai ni hei politics khel chial a ni dawn ni. Aw hei lo a lo thleng a nih hi kan aw counter ah khan lam lawk ang aw. Ka lo kal ve. Nia ka lo kalpui ang cheu ka lo tawi awm ve ang cheu. A ngai lo ang. Model atan ka nih dawn chuan Ka hmuh ve ngai lo. Kar ve tlat aw, leverage kha awm tlat. Tikhan lo awm mai lo ngai lo. Ka lo kal duh dawn me. Ka lo kal ang. Nia, kei pawh ka lo tawi awm ve ang che. Aw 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 aw. An kal ngau mapui. A zahpui riau mai ni. Huaithlak hun awl hi kan inneih hleih bik a ni e. Aha, sumo counter ah le. Khawmaw, my Andy. Andy, khawi dar ti chu? Andy, a lo kal tak tak lo ni lo maw? A lo kal ka lo hriat a tia lawm. A hming chu tha lo tak le. Guys, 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 kan rapper dawn chu pur thang a lo Andy. A van rem chang. Lo saw chu ni lo. Hapuk tha ngang aw aw rapper ngawi ngawi Ka hmu lo reng reng. La la la. Khawi saw nge? Aw saw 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 ni saw pa saw maw? Andy kha tui lo sin hei. A lan dan hrim hrim atang hian amah pawh hian a ring lo tih hi hriat a chhuang lo a sin. Ka sak ya ka pawl kan nih nih kan nih ho tawh a ni. Ka sak ya. A hming chu pu zo tia tia a va bal tak lili ti lai kan nih ho tawh a ni. A va bal tak. Shake look bait ah sorry wow wow what a nice move Yo tia tia ve ka ma kala ka kala ka Shake look bait ah sorry wow wow what a nice move Victoria Secret model chu ni lo mah lai ka tan chuan Victoria model i ni. Tlangval eng thil nge lehkha i zir? I hming awmzia te i hrethiam reng reng em? Pawl engzah nge i zir tawh? Andy. Ah, kha kha dif. Hello. I thianpa hi YouTuber mai ni. Nge zawhna mi zawh sek a. Ah. Aw, ni pawh se. Aw pawh ti la, chhuk tak aw. Lok bat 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 bat. Tuk. Aw, Priscilla hnim hnai deuh kha chu e se kha phal tlat lo. Tinge ke chhungpui nga. Tui lo si te tia phur thei thei ne. Ha music video shoot turin le. Roi thuam lum ngang. Lukhum lah hian khum sawi tha maw. Security an awm ang em le? Enga? Security a? Ah, security ka ti lo. Scooty chhuak thar a awm em le ka ti mai mai. Umm ka lang mahse bengchhen vak chi lo aw i kawmchak ah hian cancer an awm a ka rawl e. A lo be fel leh miah lo ni maw Andy hi. Aw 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 lu ruk a ngai leh dawn. Vam mak che u. He pa zet. Nge ka be fel vek tawh i ti maw ka tia. A neitu an rawn kal ang e. Ka be vek tawh gate hi an siam thar a hei a la hawn thei lo tia lawn liam ang a rawn kal ve mai mai rawh. Aw hei hi hei tak hi sitcom ah chuan i A pawimawh lai a laimu pakhat a nia. An character hi an zia hi an thlak hlawk hlawk ngai ta lo, an thlak dawn emaw kan tih pawn a ngai an rawn let leh thin a. Andy-a pawh hi Andy-a zia atanga hei kan beisei ngei ngei tur fel fai thlap lo kha mi kha ni ngei ngei tlat. Andy-a lawn turin nge min duh a tih ang zawng zawng nen. A hnap khir a kheuh leh tawh he pa hi. Engtin nge i pan ve la? Ka lo pan ve rawh chu ka lo ka ti hlim ngei ber ni. Pui an tum miah lo le. Ka lo phawt la. Kai pawh. Kai pawh. Hei lo chu cheng cheng. Lo hriang sin case kan nei ni mai. Ka rawl e. A lukhum a oat milk tin a awm in ka hria. Tik meuh. Eeh khai kha. I thlawn lo anih kha i lang thei dawn lo. A kep kha thlawn rawh. Ka inring chu ni mai emaw mahse a settings ah hian nge a screen hi thim ta tlat hei chu tunah pawh hriat chhuah mai ka ring emaw. Umm connect lai play thei. Kirtina mi ka fang, ka nun erawh a dang, ka nun artui a kang, ka pa lai pawng a lang. Kei. A rhyme chuan force tha rem rem maw one syllable lutuk a rhyme tur ngawr ngawr a phuah tih hriat lutuk ang chi. Ka nun erawh a dang ka nun artui a kang ka pa lai pawng a lang kei hi erawh ka ding ka nun min au a a ring ka pa bialnu a thing kan thenawmah ka ding thak lai ve hi chu e. Kan hrilhfiah dawn ang che. Ka nun hi thlir rawh le. Hei hi a ni e. Hei hi a ni e. Amah hian vibe nasa ropui sia. Pakhat lah hian enjoy lo nasa phur lo ṭe ṭe. Kan hrilhfiah dawn ang che. Ka nun hi thlir rawh le. Hei hi a ni e. Hei ngaithla rawh tih. Ngaithla rawh just one ti vel a Mizo elo ka an tih tirh a a main vocals sir a pakhat ina hei zawi te te lo sawi ve sep sep kha tiang ho old school vibe deuh ho maw. Kan hrilhfiah dawn ang che ka nun hi thlir rawh le hei hi a ni e thingkung phun tam rawh a thu kha thingkung tam rawh Enge awmzia? Thingkung phun tam rawh maw? Aw. Nungcha ka humhalh ka ngaina. Nungcha. Di. Tan mi kan shoot dawn. Aw hetan hetan. Di. Ka pheikhawk hi ka tihfai tir a. A lan a ngai ni maw? A lang dawn, a lang dawn, a lang vek dawn. Di. Ka kawnghren pawh hi a lan a ngai. I kawnghren lang dawn, lang dawn buang. Aw eh, tah hian ni mai aw. Ai buang ni lo, hei zawk hi tan awm se tawh rawh, hei a to ve sia, chhuat a dai ringawt ah chuan tawh rawh. A sual ṭiah ṭiah. Ka hai ka tih fai hian an min khan an la na ngai ania aw. Di ka kawr lum thar hi a hmul hi a lan ka hak ngei ngei ngai. Ka en vek tawh anih chu ka thlak kual vek tawh a screen ah hian engmah a lang thei lo settings hi ka on off pawn maw. Tun vek a Sir Jerome hian rapper hi hei hriat a nei a nei teuh a chumi atang chuan thil rawn vawm lu neih ngei ngei ka ring a tin ah kei pawh ah kan tihpui te emaw kan tihpui chiah loh indirect deuh pawn hriat leh an video music video shoot te engemaw hi ka eng loh thin a hei mi nawlpuina lang tura kan ngaih chiah loh mahse rapper ho chuan An khawvel bik e ngaih pawimawh tlat chu chu lan ngei ngei ngai tih hi an nei duh lutuk a music video ah hian chumi chu rawn dah lut thiam tlat. Kak! Aw hei vang hi lawm ka hman che i thiam tak tak a ni i thiam tak tak. Pata keng peih aw tikhan i shooting chu kan tan anga. Di a nih i maw i lo va rest lo va rest la maw nang chu i la i la hah dawn kha tawh aw lo va rest rawh aw please rapper thuawi tak a ni. Mawi dawn khawi lai nge lan duh. Khawi lai ngei lan duh, khawi lai ah ngei lan duh. Kil tin a mi ka fang, ka nun erawh a dang, ka nun artui a kang, ka pa lai pawng a lang, kei hi erawh ka ding, ka nun min au a a ring. Tel ve kha chak awm ve bawk a ni. Erawh ka ding, ka nun min au a a ring. A rawn lut phei busy ta hmel kha. Erawh ka ding, ka nun min au a a ring. Lo lut rawh ka ti hma chu lo lut suh. Le, ti tha leh nghal ang aw. Chi chuan action! Ka pa bialnu a thin, kan thenawmah ka ding. Thak lai ve hi chu e, kan hrilhfiah dawn ang che. Ka nun hi thlir rawh le, hei hi a ni e. Thingkung phun tam rawh, thingkung phun tam rawh, thingkung. Hei sum thei thlawk lo aw. Location change ang aw, rawh hmun dangah. Episode 1 a a part tlem lutuk ang chiah a rawn lut chiah a lang hman tur a ka lo cut na e. Thingkung. Eng cut le. Location change ang aw. Rawh hmun dangah. An hero lo teng teng ve. A lo bu ve ngat ngat amah ber hi lang khat ṭiah ṭiah sin lo en ru. A lang khat. Chhe te lang a chhe te sir a lo rawh la ti se. Ka va khawng ang. Amah sawi hre ngai hrim hrim a mi? Hria ti ila i ka dar ti fela kha a music video velah kha chuan in a hmel kha a lang vak ngai lo maw? A hla pakhat i hre lo mi kha? Chhing mitin ka thlir che asin, Size Hawlan a puan asin, Kristan a lal ram a din ti vek a. A rhyme chu in rhyme thlap a. Mahse an force ta theng theng a phuah chawp theng theng. Che asin. Aw. Chhing mitin ka thlir che asin. Sai Zahawlan a puan asin. Kristan a Lalram a din tih vek a. Silipun ni chuan a inrhyme ve char char. A hlawh tlem ngawt ang. Hlawh tam vak lo an thei. A boring e mai kei chu ka zungin chiah dai tiang. Ka lo enpui nge. Engte kha i lo tla riau riau nge aw. Ka cheng thiam miah lo nia. Aw aw nalh lutuk a nalh lutuk le tunah bata ding lamah rawn phei zuai rawn phei zuai rawn phei zuai tawk lek tawk lek tawk lek chhuak leh nghal chhuak leh nghal umm umm umm. Tawk lek tawk lek chhuak leh ka tha e. Aw aw nalh lutuk a nalh lutuk le tunah bata ding lamah rawn phei zuai rawn phei zuai rawn phei zuai tawk lek tawk lek tawk lek chhuak leh nghal chhuak leh nghal fai leh kuk a tunah pawh hian camera hnung lamah a lo awm tawh cut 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 lawk ang aw. Ah a lum a lum in ti ve em guys kan inphelh sek sek kan inphelh thawl lawk dawn mi tiraw please. Ah kei chu vawt ka ti. Chu chu lo reng vah tawh a rei ka ti tawh lutuk lum ka ti lutuk. Aw thluak sen a ngai thluak sen a ngai. Di Oi Di Ani lawm lawk. Di Enge Di Saw in hria pa ni lo mi saw saw. Se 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 la se la se la tu Se Se a. Aw thil tangkai sawi ve tlat a ti fel an. Hemi hemi moment hi in maw. Aw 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 aw. Tlai tawh se ni tla dawn bawk sia. Aw chuan enge? Pui se lo va hrut chhun. A lo va sut chhun sawi. Rapper lak tlak lo lai leng hi chu a buai thlak deuh mai ania. Lo va hrut chhun. An la tuar zuau em em leh nghal a. Aw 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 A angle a dik Ah form nung zai I chai se i chai Ti rawh ti rawh ti rawh ti rawh Se Bo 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 Dar ti fel anga tui lut ta ve ringawt ang e aw. Lalendi hei tlai dawn i ni tla dawn sik a. A ninawm ve sek a. Mizoram rapper ah chuan dar ti fel a khawngaih thlak ber ang. Min ti hlauthawng hman lo le. I tha em? Ka tha ka tha. Prissy, Prissy ka ka zuk pui leh lawk mai aw. Bo, tu nge min rawn chhan a? Priscilla i. Priscilla i? Aw. Aw i awm lo e. A ni lo. CRP te pawh kha rawn ti vek alawm. CPR. CRP. Music rawn play va timing tia tia a mood ah bia hruai chiang. CPR. Hello, va romantic ve. Ka thinlung no hian a tuar zo lo. Hmangaihna dik tak zawk min hlan lul la. Hei, keimah chu ang khawvela kan cheng tak tak tih hriat tawhna chu lo duhsak puina te, inngaizawng chho se aw tih te. Khati ang chi kha hei kan thiante chunga rilru kan put dan ang kha heti han en pah hian an chungah hian rilru kan pu deuh tlat tawh a, chu chu keimah a thawh dan a nia, nangmahni a nih leh nih lo ka hre lo a, chu tak chu ah season two three hei awm chho zel se tih duhna an thian ho an awm khawm zel dan tin a camera kha season one ah kan sawi tawh a, ah an hman dan atangin lo va tel ve tur anga mi rawn nei lohna nen khan hei an boruak ah hian kan va tel ve tawh riau. Inngaizawng se aw tih na tur kha mi boruak hei duhsak puina te kha ang chi kha awm tlat aw eh a pui chho zel dawn e aw kan duh tawk leh phawt ang.